Kan video clear tu te in zawa in se bai le vek ule tun chuma chuan movie hmuhnom tak Love Rosie di kha kanon recap le dona ama sa in like comment le subscribe te khamin han ti sakle zel turin kan so ma cheu movie a hian mi pahni in chan cha em no pan lai changa in sha te chanchin kan ngai thla in kan en ho dona anin chan chat na hi a thu khle maya thil engkim ma te bera changa lian ber thlengin anin shil ton vek thin ani Masi anin kara hian thil pakhat soi chwa ngai mi alo atu te zok zok po hian an pai ve oma chu mangai na hi ani an pani hian anin mangai em masi soi chwak le tilang turin hwai sen na an nei lo ve thung hetiang ani na san chu anin chian chat na ati che zawang ti an hlau wang ani hetia in mangai si masi soi chwak si lawan ni awang hian chu chuan har sat na sa jok le an nun po a boy zong in hong pha a an pani chuan pon lama tha angin lang ve ma se soilan the si lo anin kara indu na te in thlak hlel na te chu an chung rila nung rangin an mi ta alang chhuaka chu mu mai theila ani der si lo anin kara soi chwa ngam lo mangai na hi anin du na wangin an lan chwa tir theyang nge in thup rengin hun chu an mang tlanang ti chu he movie a hian kan clear how do na ni movie in channa a chuan Rosie hi lo langa in nei na hian lo telin lungai mel tak hian lo thu meka he in nei na hi chan chaber Alexa te in nei na tur lo ni in he hmuna local te chuan no man ti in an hlim hlom hle mai Rosie ichu thu soi tura ti ani awangin a handinga lungai mela putte chu thupin thu chu asoya athu soya chuan chu mini chu atana ni poi mole lim takani thu te soin achan po chan chaber nu pui nei ni ani wang ni in asoya hetia thua soila hian anun hlui te chu alo lang zut maya no pangte an ni lai chu lo langin Rosie le Alexa te chu an lo langa an pani hian in chen ni in an hun tam jok chu an mang dun china an school lu na in ang boka he wang hian school a chuan in kom tamin in lama po chuan an in fiam na sa dun hle china an len nu ani an chak te le thil engkim chu an in shil ton china ni anin chan chat na hi ange thle maya thon thu azia ang maya tha le ngetani hun ti alo liam zela an in kar po chu lo nget chautel telin hun po an la mang dun na sa hle Rosie kum som paria tin lom na birthday chu lo langin chuda local te chuan no man ti hlom hle mai lampo an lam na sa a hun nuam takan mangani Rosie le Alexa te po chu an lam na sa viau maya midang bula chuan hlim taka hun mangin ma se engtin tin emo in nai takin an ta thut mai chutia in nai taka an ta ka chuan engma po ngai to alawin an in kis tamaya ma se an in kis lai han Rosie chu acha thlata dai mai atu ka lo ni chuan Rosie chu lo harin akhuma alo reng mai a han tho chuan Alexa chu alo renga a hne na chuan a ma zana an dan de chu han zota Alexa hne na chuan an rui thu le ama phei chu acha thla ti a in sha thu te chu asoya Alexa chuan lo changin ama nu in a ron lam thu le a shwai ho thu a shila he thu a sha thian Rosie chuan a ma zana rui thu le a thil ti zong te awanga za thla ka ti thu te chu soin hei ba ka hian chu mizana thil thleng chu thei ngil theila ti thu te asoi boka he thu a sha thian Alexa chuan Rosie chu anin ki sa wanga zakani alo ringa an pani chuan chian ang chawa reng chu an du'a hemi hnuwa hian an pani chuan tuipui kama intihar tura vakalin an vathlen hian greka an skula mi pano pangmel thaber chuan Rosie hi lo hmu in prom party a kalpui turin a soma ma se Rosie i chuan alo hnar thung hetia hnar na chan chu Alexa ne na kaldun an tum wanga lo ni he thua soizo a hian Alexa chu lo in rolin Rosie hne na remati chuan Bethany ine na kala du thu chu ashila Bethany hi an classmate thoni in Alexa lo star tu ani a he thu a sha hian Rosie chu hnwal dewa a chan chu pro ma chuan Alexa ne na kala du wanga ni ma se hlim mel tak hian Alexa chu changin Bethany chu kalpui tur chuan a shila ani po ingreka abyak thadle tur thu a shil bok greka po chuan alo pom vele maya tlaya chuan Alexa chu Rosie te na vakalin heta hian party na akal tur chuan an in siama ti chuan prom party a chuan an kalta a school no pangte chu an hlim hlom hle mai Alexa le Bethany te po chuan hun nuam tak mangin Rosie ile greka te po an lo lam du na
Rosie in Alexa te pahnih a hmuh chuan nuam lo tih na niin. Greg a zawk chu a pan hnai phah ta a. An pahnih chuan room pakhata lutin. Hun hman dun chu an tum tamaya. Heta hian Rosie hian a thil ti poizia hi a shelawa. An pahnih tan chuan an voi khat na ve tur ani. Hei wang hian nervous dun hle in. Greg a chu a che swal tatlat mai. In ve na atana hman chu tlapalin. Rosie in en chuan in ve na tel lawin hun chu an hmang dun ta a. Rosie chuan a ra yang ti a hlau hle mai. Ati ngai na shelo chuan Alexa chu a call ta topa. Ma se Alexa chu party na a lo umani awangin jong chu a she tha theilawa. Chiang zo ka soi turin Rosie chu leave ta aluta. Suta chuan ring lenglum hian thil thlen dan zong chu a shil ta vekani. Rosie I thu soi sha chian hu chuan Alexa chu a hne na vakal vatin. Doktor hne na man mo takin a shwai ngala. Doktor ina han en fia chuan thil chu a that vek thu a lo shil hlau mai. Hei hian Rosie ril rutod le ha lutuk chu atizia ta dewa. Hemi hnuwa hian an pahnih chuan an hole ta ani. Hetia an hopa hian Alexa chuan hun hlataka kalaruta. Apa chuan Harvard University a kaltura adu thu le. Suta chuan hotel management lamzir tura adu thu te chu a shila. Rosie chuan a chian pa thu soi kalbau chu a lo pom khop maya. A chan chu hei hi no pang mai an ni lai changa an tum sa kha ani renga. Rosie pe hi chuan ama pawal hotel din adu hiala. Harvard ta Alexa ni na kaldun chu adu ani. Ma se boina ani tetlat mai. Anu le pa hne na a han thlen chuan anu chuan a lo phal der lawa. A chan pakhat chu chu tianga hun hlataka a fanu kaltir chu adu lawani. Ma se a pa thung chuan a fanu hi a ring tok ve viawa. Lo support in Harvard University a lutur chuan application thelu po a phal sakani. Hetia a apply hnu ni rei lo te a Harvard atangin Rosie chuan admission lekha hi a hmuta hlul mai. Alom lutuk chu man ho takin Alexa te ina pan ngala. Ma se Alexa te ina thleng cha chu Alexa chung te hian lo chonin. Alexa chu Bethany in na hunan man thu an lo shila. An thom chu in hnuai lama Rosie I chuan lo shia in nuamati lo hle a. Ama alo chak lo buk nin a luak pha ta ngek mai. Hemi hnuwa hian an in lam chu a pan ta a. A ho kunga chuan damdoi dora hian rai lo tes na hi lein. Ina thlen chuan a han in tesa. Heta hian a rai ti chu a sheta ani. Atira po khan Greg a che swala wang khan ring hlel to shim shima. Tuna ate sian a ti chiang ta ani. He a result a shia hian Alexa chu ava message ngala. Alexa hne na chuan thil poi mo tak soi pui tura nei thu le. Tuna in ho ngala du thu chu shilin ama chu hungal wat tur chuan Alexa chu angena. Ma se Alexa chuan Bethany inu le pa tenin. Zanria an kil thu le chu mi hnuwa chawa man tur thu in a run changa. He thila shiat phe hi chuan Rosie chu shiom ti in a lungai hle mai. A chap top maya. Atu ka Alexa scholarship lekha chu run thlengin. Hlim takin Rosie chu ava hmu'a. A hne na chuan an pahnia Harvard an kal thei ve to tur thu te chu hlim takin a run soya. Rosie chuan hlim mel putlui chu atum shama. Alexa hne na chuan ama alo valut ma satura shilin. Ani chu an khwa a thil poi mo tak tia la umri tur thu shilin. A hnuwa a kal ve ngei tur thu te chu a shila. Alexa po chuan ngai tha takin a lo pompui ve maya. Ma se Rosie in a thil ton chu a shiat pui mi alawa. Rosie chuan ingtika imo arun zum ve maya ring ani. Rosie ero chuan a omdan po a she thiam che alawa. Thil thleng thei te ngai to in a ril ru a boy hle a. Ni te aliam zel ta ka chuan election Harvard pan ni po chu alo thleng ve tamaya. Rosie chuan Alexa chu airport ta vatla in. Heta hian anin mang tha ta ani. Alexa tan chuan Rosie mang tha chu a har lawa. A chan chu Rosie hian ni rei lo te a lo zum ve mai rin wang ani. Ma se Rosie tan chuan thil hu phur tak le. Har sa tak tur ani a. A chan chu engkim chu a in thlak don ti a shiat wang ani. Alexa nen an in thla liam hnuwa Rosie chuan Ruby hi ava hmu'a. Ani hi dor ngak tu ni in. Rosie in yen hian engtin tin emo an in hmel shiata. Chiana an lo in siam to ani. Ruby hne na hian rai thu chu Rosie chuan a lo shil to a. A har sat na te chu shilin. Harvard ta engtin nge akal theyang ti te azota. Ruby chuan a no ti ati thla te ani chuan. Chumi hnuwa po Harvard chu azom le mai thei tur thu te a lo shila. Ma se Rosie chuan nau ti thlak chu atum lawa. Anu le pa te kaushan mi an ni thu le. Nu ni hlutzia an sha thu te soin. Nau ti tlak chu a thei lo thu a soi bokani. Ngai dan dang nei le in Ruby chuan.
Rosie chu naw ne thla inge mo chu kol phota chumi hnuwa ama mo te hne na pe mai turin han ron ve le a chumi hnuwa chuan zirna chu achun zom le mai tur thu te a shilani Rosie chuan chadona asha ta wangin chumi churil ruwa nei chung chuan hun man chu atum ve ta a hemi hnu thla chawa chang chuan Rosie chu in enkol tha in anaw pai po chu mangai na ne na pa ya chutia hunaliam zel ta ka chuan nawa shin hun po chu lo thlengin an ina nge naw chu ashing ta ani afa a han hu cha chu Rosie hian mangai zwala atira midang pe karil ru po chu a theidon lo ti a chiang hal hle ani aming sa in keti e ati a ama chuan a the ang chuan enkol atum ta a ti chuan Rosie thil tum thar chu afanu keti itana nu thaber ni chu ani tari ani ma sia tumle be se angot chu ani lo alo har sa a boina ti zwal turin greka keti ipa chu Rosie I rai thua shel khana bo ngal dai maya hemi hnu tha engi mo za ta liam hnuwa Rosie chu afanu keti inen chuan an chuak duna an chhuana a hian bethani I kha amutatlat mai amu vele hian Rosie chu abiru ngala ma se bethani I chuan alo mu man to zo ki alo ni Rosie no te shwai chu amu chuan Rosie fa ani ti a shengala election yen an inkar chu atop to na a athil mu chu a shil lo theilo ani nge yang election hne na chuan athil mu chu a shila he thu election a shiat vele Rosie chuan ina avapan ngala election local ti a shiat vele Rosie chuan naw nei ti chu a shiat a hlau hle maya man mo takin ke ti thuam hnole abung ro te chu a thuk ruwat wata ma se election hian lo shivek to in Rosie hne na chuan engma shil lo chan chu han zo ta Rosie chuan changin election Asia chuan Harvard akal tumna tele athil tumte chu ati lo pha a hlo wang ni in na soya ama awangin election boina to tur chu angai ngam lawani he thuwa sha thian election chuan Rosie chu keti pa chungchang han zo ta Rosie chuan greka umdan te chu shilin atlan boda I thu te chu asoya chu thuwa sha chuan election chuan keti pa ani theilo tur chu Rosie chu han zo ta heta hian Rosie ri ru ha tak po ha dam ta huai mai anuwa an pani chuan tuipui kama an kala heta hian an pani chuan enge musoin thil thlen chhodan te po chu an soya Rosie chu alunga cheta a election hne na thil ton chu shelo se ati thu soin a soina chan po election ama asia chian thu le an tumte le an mahuna ta na an ma chopan nei te a she chianga ma se adin hun chu adanglam ta si a chu chuan election po ani tur angani tir theilawang ti a hlovang ni in a soyani he thu asia thian election po chu alunga chevi hle mai he thil thlen hnu ni enge moza ta liam hnuwa election chu Boston lama kal le ta a heta hian meiche pakhat seli chu atong ta ani hi an university a meiche mel thal in alber anga thang ni in seli hian election hi alo du khop maya election chu abem mya maya ni ti chuan seli nen chuan anin zui ta a ma se he ti chungpo hian election chuan Rosie chu ala berenga keti inen chuan angai to a fo thin ani keti tan chuan thil pek du om tak tak te a thon thina Rosie ipo ina fanu chungchanga thil thar te chu ate alianin a thon ve thin bokani hun ti aliam zela chuan Rosie ipo in hotela na mu in anun chu apa ngai chho ve viawa kumnga la liam hnuwa chuan keti ipo chu alo lian ve to a election abial nu seli te po in khata cheng dun chawin ma se anin kari ro a che chho viau maya thil holam te a anin ti boy ta fo mai an pani chuan an hlim lo ve ve ani ti chu alang chiang hle a Rosie chuan a fanu keti ta na hun tam the ang bera manga a fanu chuan a pa angai lo na turin amambo ang zong zong chu ati sak thina ni ni kha chu Rosie hian election hne na changin message adonga heta hian election chuan angai thu soin Boston a akal ve theilo thuaron zo ta he message mu hian Rosie chu alom hle a achan chu election yen anin hmulo na ari to ema wang chuan hmu chu achak hle ani ti chuan ke ti chu thian pakhat enkol na hnuaya da in Boston chu arang lamin thlona hmang chuan na panta a airport a election chu lo hmuakin an hanin hu cha chu an lom dun kher mai an hun man dun chin ang kha nuam ti takin hun ti an hmang le a zan khwa in an party a hlim takalamin nuaman ti hle ani heng hun an man la hian an pahnih chuan an in hmangai na ti chu an she thar ve ve a
an nun hlui te pawh an hri chhuak war atu ka chuan leng chhuakin Alexa te University Rosie pawh in lua chak ve em na chu an va hmu a compound vela chuan hun engemaw ti chung chu an hmanga Rosie chuan Alexa hnena Kitty chungchang chu soin a fil thu le gri ka chu a hriat chhuak ngai me alo thu te chu Alexa a hrila ama chanchin chu Kitty na zo na sachin zia te chu a hrila ni hetia anin biak zel la hian Rosie chuan Alexa chu ki sa han tuma ma se Alexa chuan atlai to dewa wangin huarut ta dai ani zanria kil turin Alexa chuan Rosie chuan ina ashwaya heta hian seli po chu lo omin a una pa fila po in zanria chuan bula kil ve bokani thil chu pa ngai takin akal chawa ma se seli I rai thua sha chuan Rosie chu a dan danglam te tlat mai chu tiang thil poimo Alexa na lo soi lo chu makati hle a hetia an lo la in be chin ti a sha thian seli chu alung oi lo hle boka Alexa nen chuan an in hel ta shep mai seli thingrim chuan an chu eina dokan puan pha chu pot sunin dokana thil omte chu chhuata thlata nuai mai hemi hnu a hian seli chu lo in beng dai dewin exhibition a kalan ngai thu te chu asoi ta daya chumi hmuna chuan kal turin an in bua sai ta ani movie lo lang le a chuan Rosie te pathum chu exhibition a chuan an kala ma se Alexa le Rosie te chuan nuaman ti lawin an ning hle a ning viau ma se Alexa chuan seli chu ama chawa turin a kalsan thei bik lawa hei wang hian Rosie chuan in thiar filim chu tha sia in aning bok ne na rup chuan chhuak ta daya ma se Alexa chuan lo hmu in a zui ngala Rosie omna then chuan Rosie chu lo thinrim hle mai seli arai ti po shil lo chu makala ti hle ani Rosie chuan Alexa hne na seli ne na boina an nei awanga aril ru a ha ani alorin thu te le chumi churil ruwa nei chunga zin ani thu te chu asoya ma se Alexa chuan le malo chang mai mai ani ti a hmu thu te asoi bok chuba ka an ma ni a hlo awanga ning chunga an bula omani arin thu te chu asoya a chung la chuan har sat na na sa taka nei arin thu te soin chu thila pom du lo chu a boina ani thu te a shila Alexa la chu lo tlom du big der lo Rosie chu anun en fia tura shilin a in lian takte anu pui mel tha takte le anun chu a ot ni a soin Alexa chuan anun a hlim thu te chu a soi boka chu mai ba ka Alexa chuan soi chun zomin fa anei tur thu le a fa chuan nu le pa anei tur thu shilin pakhat chawa nei lo tur thu thleng chuan a soi ta zel mai he thu a sha dhian Rosie ril runa lutuk chu a ke somani ber mai Rosie thingrim chuan Alexa hne na chuan thila fil lo le huna po ama beto lo turin a shilta a hemi hnu a hian an ram lama ho in Rosie chu fanu ke ti ne na nin danga hetia an shan hnu hian ni khat chu ke ti lemzia hi Rosie chuan lo hmu in chu lemzia ka chuan chung ko pa ngai tak lem hi alo zia ka he thila hmu hian Rosie chuan a thei top cho in ke ti chu ti hlim tum ma se pa hmangai na le a ai chu a o thei lo ti chu a she chianga chu milem chu uluk taka en hian reife angai to hnuwa gre ka hne na chuan a thon ve ta top mai atu ka Rosie in na tho lai chuan gre ka chu andora lo lang hlula Rosie chuan a shelo dera ma se gre ka hian ngai dam dir ngalin thil thlenga wanga poye ti thu te akal sana wanga poye ti thu te po asoya ngai dam chu adil na sa hle ani akal san chan chu hlau thon wanga ni thu te shilin akal san hnu kunga chung chu ni tin ngai chin zia asoi hial bok Rosie hne na chuan a fa ta na pachatak ni turin chance voi khatal chu pe turin ange na heng thu Rosie in a shat nu hian gre ka chu chance pek le chu tum ta ani ma se hetiang huna pek le hian gre ka chuan ti nge tura nei ni a soin chu ke ti chen pui chu ani gre ka chuan lo pomin ke ti tan chuan pachatak ni atuma a thei top chu in ke ti po chuan anel ve tel tela gre ka chuan an nu fa tan chuan hun tam tak chu pe in angai sak dun hle a ke ti thin lunga po chuan huna lo nget ve ta viawa chu chuan Rosie iril ru po chu a hne chho ve zela chutia in holawa tareng chu lo in du chho le in an pahni chuan biak ina nge yanin nei ve ta ani hetia in nei ani ta ka wang hian ke ti chung ko lo ro man lok chu an ti hlot ling thei ta a an chung kwa chu tam lo ma se an hlim ve hle ani heti lai hian Alexa nun ve thung chu a boy hle maya anun chu a chi thei ang bera a ti la kan soi swal la ve anu pui seli khan ngai zong dang lo nein hei wang hian an in chen ngala
he thu hi Rosie chuan Sally i a kola changa lo hria in Alexa te pahnih an in chen ti a hria chuan poia ti hle a aril ru te pawh nuam lo hle bawk a chan chu Sally nen an in chen thu Alexa na hrilh lo wang chu ani tichuan he thu a hriat hnuah Rosie chuan Alexa chu va bia in an in hmu hun bera thin rim em awang khan ngai dam adila Alexa chuan lo changin Sally i rai thu a hrilh lo chan te pawh chu a soya Alexa chuan a nupuin a fa ni lo pai ti chu a thian tha ber tak ngial pawh hrilh harati em hi alo ni no ti pa chu Sally ngai zong pakhat har ba ani thu te chu a hrilh boka Alexa har sana hria thian Rosie chuan shi omati pui hle a ma se han chan pui vak thei dan chu a she bik si lo ti chuan movie chu a hnu kum nga hnuwa lo in sun dora keti po chu lo lian ve tu in mi pa thian tha tak ania a thian hi to bia ani chutia fanuli a thian to bia te hmu chuan Rosie ril ruwa chuan a hun liam to te chu alo lang ha zut zutin an no pan lai te chu angai hle ani ni kha chu Rosie chung te chu an va in ti hlim turin an chuak veka Rosie chu kal ve lawin hna akala hotela chuan Bethany kha hmu fu a Bethany hi meiche hausa tak lo ni to in ramshang shanga azin china enge mote soin Alexa kha an soi chuaka Rosie chuan Alexa din hun te chu a han shil ve shim shima Bethany po in bo suna kalvata tum thu le Alexa chu hmu alo tum tur thu te soin a adjust chu Rosie hne na deal ta ani hemi hnu ni rei lo te a Rosie chuan anu hne na changa kol dungin apa thi thu ron shil ta thut mai Rosie chuan twar hle maya an chung kwa chu chu thi na chuan hong na sa hle ani a vuina huna chuan an chung khat laina te lokal hlumin Rosie chung de chu an lo hnem hluma chung zinga chuan Alexa kha lo lang ve hlol mai Rosie ite twar na chu alo hria thiam pui khop maya grika po lo langin ani hi chuan borak dan po ngai twa lem lowin ruinan hun lo manga Rosie le Alexa in bia de chu lo ngai thei lowin Alexa zu chong kam dun sun nom lo takin lo chona Alexa chu an kal san ta a hetia an kal liam hian Alexa ngai chu a thalo dewa Rosie i pasal mi zia chu she thiamin Rosie i chu ngai twa ta hle ani hemi hnuah hian Alexa chu ho tuma ma se ho ma in Rosie tan lekha hi azia ka aril ru zong zong te chu lekha a chuan a phur chuaka ma se Rosie in a hmu ma in greka khan a lo mutlat mai lekha chu chiar sakin Rosie i chu hmu du ta lo ani chu aya chuan a pa lekha lo tel hi a pithunga a pa lekha hnunga chuan a pa chuan Rosie i chu tum hlen ngei tura nung turin a fuya ama po chu chu tianga atum ange ya omani awangin a fanu chu adu sak ve hi alo ni he lekha chiar hian Rosie i chu ti chak thar ang mai hian a oma apa angai na te chu tel ma se apa thu chan hnung chu hria in atum bera ma pawla hotel din tur chuan thei top chwa chu atum ta tel tela atu ka Alexa khan Rosie i chu lo textin greka bula a hlim le hlim lo thu hi arun zota hetia arun ti deuh thut na chan po hi a lekha a hmu arin wang ani a ma se Rosie la chuan lo hmu der si lo Alexa chu changin thil dan chu a hma angkha chu ni chia lo ma se a hlim thu chu a shil ve ta ani ma se he a hlim na hi atluan ting thei tlat lo a hotel thona agri ka chuan a hriat lovin room te hi alo book ti a hretlat mai atira chuan an in nei champha lumna na grikan arwa manani Rosie chuan a ring dewa ma se grika chuan ron bia in anna awanga chwa angai thu chu a shil ta zoklat mai anna a hian a reido na wangin keti chuan nu hne na da mai turin a run ti a Rosie i chuan a han bel chianga thil dan zong zong te chungai to in grika chuan a lorin lo san ti a sheta ani a room book po chu mei chedang ne na hunan man na tur ani ti a sheta boka ti chuan man mo takin grika na chu apan ngala chuta chuan grika chu mei che pakhat ne nan lo in be meka midang hmula in Rosie i chuan grika chu a hnek ta chor mai hemi hnuwa an ina wa ho in grika bungra zong zong chu a pai chuak ta veka grika chu engtika ma pom to lo turin a intiam ta bokani hetia abungra vela paina a hian Rosie i chuan Alexa lekha grika na lo da that kha hmu chuaka chu lekha a chuan Alexa na ngai to azia hi alo soya ama hmangai tu phozia te chu soin he thu hi sha thiam tum sham turin a shila keti i chuan pa ama moti a sha thiam pui thu te soibok ma segri ka hi chu atana achat lo thu te ziak telin
hei ba ka hian atan le ke ti tan chuan ama chu a that ber tur thu te a soi tel boka chance in pek chu a tha ati thu te suin aril ru anga pu ve ani chuan kol tura ati thu te alo in ziak tel boka ni election a thuna changa thakhat nuwa rozi hian lekha hi a mu ve che a Alexa chu video call mang hian bia ka hantum ngala ma serin lo takin bethani zok chuan ko chu lo la da in Alexa le bethani te chu an lo dun le to hi lo ni a heba ka hian an pani chuan in ne an tum ti te po bethani hne na changa sia in Rozi iril runa lu tuk chuan ko chu ada ta da yani Rozi I chuan na tho puile a chan chatak ruby hne na chuan thil dan te chu a shila ani chuan Alexa na la manga ireng thu te chu lo shil ve zokin ale kha chuan ti chan thu a soi boka tuna Alexa chu mulawani chuan a chan lo kum khwa to arin thu te chu a shil ta boka khwanu in hun enge mo chena pe a abo pel zela chat lo zia te chu a shil boka ni a top nan be seina nen Alexa chu wa mu turin a fuya a chhanu thu soi chuan phurna pe in Rozi isu keti inin Ruby le to bi te pahni nen chuan Boston pan chuan an chuak ta ani ma se Boston an thlen chuan Alexa le Bethany te in nei chu an vanang che mai Alexa te nu pa chu an hlim mel khopa Rozi I chu a chung rila chuan a ke chhia ti a sha theya ma se a mela chuan ti lan lo sham tumin nui mel chu apului ta ani ti chuan movie chu atira Rozi omna khan lo let le in heta hian Rozi I khan thu a soi mek kha ani a Alexa nen an in kar in chan thatna thuk zia te Alexa a hmangai zia te chu a soi boka ma se a thu soi an la koi hlawa wangin a soi dan chu ati danglam le ta dewa a thu soi ati top nan Alexa chu en chungin chian anga a hmangai em thu le intiklai po a hmangai reng tur thu chu a soya ama lo en reng tu Alexa chuan a thu soi om zia chu a she chang hle mai hemi nuwa hian in nei lom na chu an chun zuma akal khom te chu in kop te hian an lam hluma heti la hian to bi le ke ti te po chu an lo lam du na heta hian to bi khan ke ti chu kis thutin ke ti chuan lo du lo hle a thinrim takin hol chu a chwa sana hei hi lo mu in Rozi ile Alexa te chuan an ngala ke ti chuan anu hne na thil thleng chu a han shila to bi ana kis thu soin chian chau an ni thu chu a soya Alexa nen chian an ni ang chau an ni thu te chu a soi boka chian in kara chu tianga ti chi lo zia te chu soin to bi chu shil le atum thu te a soya Alexa chuan lo changin ke ti hne na anin kis kha enga tan ma angai lo ti a shil chuan to bi chuan kho vela me che mel thaber ne atum tlat tur thu a soya hetianga ti na chan tur po hi soin ama hmangai ema wanga ni thu te chu a soi boka he thu phe na hian thil ril taka ti chu Rozi chuan a lo hai lo he thu a soi hian Rozi in na anin kara thil soi chuangam si lo chu ron phor chuak chang hle ani athu soi chu ke ti ta na soi ni mel viau ma se Rozi itan chuan a soi hnem jok ma ani Alexa chuan soi chun zumin alan dana chuan a hlim viau anga alan tur thu te soin ma se a chung lila chuan a tel lo chuan a hlim thei tak tak lo tur thu te chu soi bok ani Alexa thu soi lai chuan Rozi iril ruwa chuan thila lo lang zut zuta Alexa me chedanga boy pui anga lan chan te chu mu fia war hian in she ta boka kumsum pani liam ta nin kis khan anin kara in sha thiam lo na ti hi lo thlen chho zel ti chu she ta boka ni tuna kumtam tak nuwa anin mangai na chu anin sha thiam ton sak che a ma se huni ro atlai ta ti thei tur ani mai si a thil thlen dan chu thak the ani to si lo Rozi ite ho hun lo ni chuan Alexa chu she om ti tak chungin na top na namang tha ta a an kholama chung te bula chian te le afanu nen chuan an ho san ta ani heta hian Alexa chuan she om ti takin a lo thlir liam ve boka a ho nuwa Rozi chuan a thei top chho in ama pol hotel siam ngei chu atuma thei top chho in kar enge muti nuwa apwalin hotel chu adin ta ani hotel a honni chuan a chian le chung te chu an kim hlom hle a an hlim hlom viau mai heti la hian Ruby chuan Rozi I khalo kawin customer ma saber lo thlen thu a soya man mo takin Rozi chu a chho ngala Rozi chuan an khwal ma saber chu hlim takin a chhona Ruby chuan a room tura shwai ngal boka an hotel chu pa ngai taka akal chho an be sei hle ani an customer pani na po chu lo thleng ve le in Rozi irin lo takin Alexa chu lo lang hlol mai Alexa chu anui vura chumi nuwa Rozi inhena chuan madam ka room tura om thengem
bungra engma ka nei lawa ka nei zong heta tur hian ka lo kal san ani arun ti tamaya Rosie i chuan ril rumumal put ngai na shilo chuan Alexa chu arum tura a han shuaya heta hian Alexa chuan a lo kal na lama thlona a mumanga nei thu suin an pahnia an dun thu soya kumtam takliam ta dun to turan ni ang nge ya an lo thu soya har sat na le boina chi shang kara in hlat taka hun rei takan nuwa an pahni chuan in kop theita a an pahni ta na khwanu in ruat ve ani ti po anin shetun boka ti chuan an pahni chuan in du taka in kisin hun rei tak chunga in kara in hmangai na in thup chu an in hlan tun ta ani Alexa te pahni chu hlim taka an dun chung chuan movie chu atop ta ani